A lawmawm hlein ka hria zaninah ZKT inkhawm program hlimawm tak mai a hun takah Lalpan min hruai thleng leh a, boruak chhe tak karah hun tha leh hun dawm min petu kan Pathian chu hmasain fakin awm rawh se. Amen. Zaninah hei ZKT Rorel khawlin Pathian thuchah sawi tura min han thlang ta miau chu ka thinlung chhungah eng thu nge sawi la tha ngaw ka tia ka inngaihtuah nasa khawp mai a. Chuan tun ang lai kan khawvel te changkang tawh bawk ka tia power point nen te sermon kan siam a, aa zanin chu ni danga kan ngaihthlak loh ang deuhin mit a hmuh bawk, beng a ngaihthlak bawk. Aa Pathian thu tak kan fiah rat theihna turin zanin chu aa kan aa han theitawp kan chhuah dawn a, tawngtaina nen aa ka inhlan a, ka thinlungah thupui Pathian thu chang lar tak mai a lo lang a. Efesi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn Bungli Changli thu kha a lian em em mai a tun ang lai chu khami hmang khan lawm fo ro tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaithla ang a, Lalpa lawmna tak tak kan chan theih nan rilru tawngtaina nen mahni thuthmun atang khan kan lo inhlan zel dawn nia tih kha A thu hma ang rengin kan sawi duh a ni. Pathian lehkha thu kan chang inghah chhanna tur i lo chhiar ang. Philippi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn Bungli Changli atanga chang ruk thleng khan Lalpa ah chuan lawm fo ro ka ti leh pek thin ang lawm rawh u. Engah mah mang ang suh u, engkimah tawngtai leh dilin, lawmthu hril tel zelin, in duhna te chu Pathian hnenah hriat tirin awm zawk rawh se. Lalpa ah chuan lawm fo ro ka ti leh pek thin ang lawm rawh u. A thu kan chhiar te, Lalpan kan zatan a tharin malsawm rawh se. I lo tawngtai ang. Aw Lalpa, boruak chhe tak karah zaninah hetianga i fate inpawl ho theihna hun tha, hun duam tak mai min pek avangin lawmthu kan rawn sawi e. Zaninah hian Lalpa, nangmah ringtute nangmah lawm fo turin kan zavai tana malsawmna lo nih theihna turin Kan hun te nen i kut phah hnungah Isua Krista min kan rawn inhlan e. Amen. Awle, Efesi khua mite hnenah tirhkoh Paulan lehkha a thawn a. Lalpa ah chuan lawm fo rawh u ka ti leh pek thin ang lawm rawh u. Engah mah mang ang suh u, engkimah Tawngtai leh dilin lawmthu hril tel zelin tiin Tirhkoh Paula'n lehkha a thawn a. Helaia Tirhkoh Paula hemi hun hian khawiah nge awm kan tih chuan tan inah Rome kut hnuaiah Rome sipaiten an man a, thih hun darkar nghakin Tirhkoh Paula hi tan inah a awm a ni. A dinhmun ngaihtuah chuan lawm chu a har ngawtin ka ring a ni. Awle, lawmna kan tih hi miin pawisa nuaih khat vel min pe ta a, chu nuaih khat min pek chu Ka lawm e ka tih hma pawh khan ka lawmna kha a awm tlat mai a ni. Lawmna kan tih kan chhiat thiam a pawimawh em em a. Mi pakhatin nuai khat min pe a, cheng nuai khat, chu cheng nuai khat min pekah chuan lawmna kha a tel tlat mai a nih chu mawle. Chuvang chuan ringtute pawh hi. Harsatna tam tak karah Lalpa lawm tlatna nun hi kan nei a pawimawh. Kan duh anga kan sumdawnna te a kal tluan diak diak hi chuan lawmthu sawina sain kan hre lo deuh fo thin a. Harsatna manganna kan tawh te hian Pathian hi kan au duh khawp mai a. Awle tehkhin thu pakhat kan sawi teh ang. Vawikhat chu kut dawh pakhat hi a awm a. US khawpui lai tak maiah kut a dawh a, chu a kut dawh chu na pawisa sum chu chuan ei tur te a lei a, a ei in a. A bul hnaiah a beding a dah a riak a, kut a dawh a nitin mai chutiang chuan hun a hmang a ni. Chutiang chuan hun a hmang a, chu a kut dawhna bul lawkah chuan building inchhawng sang em em maiah hian mi hausa pakhat tun ang lai tawng takin billionaire maw mi hausa tak mai a awm a. Chu chuan A inchhawng sang tak atang chuan a zu thlir thla a, kawt lai zawl a kut dawpa nitin hun hman dan chu a zu hmu a. E khai, khulaia kut dawpa khu kan tanpui teh ang, pawisa kan pe teh ang tiin inchung tukverh atang chuan pawisa chu a thlak thla ta a ni. A sum neih ang ang te chu dollar note te chu thlak thla ta a. Chumi veleh kut dawpa chuan lawm em em maiin hlim em em maiin chung a thil a sum rawn a bula rawn tla ta ruih ruih mai chu a chhar khawm a. A pawisa bag ah thun sawk sawk a a hlim em em mai ni. Chutiang chuan a tukah pawh chutiang bawk chuan a hun takah khan he mi hausa pa hian pawisa bawk chu rawn thlak thla leh thin a. Chutah chuan helai kut dawpa pawh na tih dan bawkin a lo pawisa lo tla leh ta chu lawm em em mai a. Min an chhar veng tih hlau chuan a chuh ta vat vat a chhar khawm a, a pawisa bag ah thun leh a ni. Chutah chuan he mi hausa pa hian e khai a khulaia kut dawh pa chu pawisa ka thlak a, tunge ni pawisa rawn thlak ni tiin chung lam rawn en na chang reng reng a hre lo mai a tiin ka tih dan khan danglam chhin teng a ti ta a ni. Chutah chuan a tuk zing a rawn thlen leh chuan pawisa thlak lo chuan lei rawh chan chu thlak thla ta pawp mai a ni. Lei rawh chan chu thlak thla ta pawp mai a, bul hnaiah chuan rawn tla ri ta char mai a. Chutah chuan helai kut dawhpa chuan a rang a rang mai mang tun ang lai tawng te a rang a rang mang ta rain chung lam chu en chho ta vat mai a ni maw pawisa rawn tlak lai kha chuan khawi atang nge pawisa ka dawn tin chung lam thlak tu tunge min tanpui ti khan hawi chho na chang reng reng a hre lo va Mahse leirawh chuan a rawn tlak tak pawp pah chuan amah pawh kha a tlak fuh mai dawn kha a hre rang a rangin chung lampang hi a en chho ta a ni. He kutdawpa chanchin atang hian zirlai pawimawh tak a awm tlat mai a ni. Keini pawh Kan sum zawnna te a tluan a, kan ei bar zawnna te a kal tluan pur pur lai hi chuan Lalpa lam thlir hi a har fo thin a ni. Hei ka thiante sumdawng tam tak an awm a, ka ti fo thin a ni. Harsatna te manganna te kan inchhungkhurah rawn tla ta tak tak a. Chutah chuan tawngtaia Pathian avin kan Har deuh ruai mai ni lo mi? Tawngtai zanah te tawngtai thupui kan theh lut a, kan inchhungkaw tan harsatna te manganna te kan tawh hian Lalpa lam hawina chang kan hre chauh mai zel hi kan ringtu nunah kan in enfiah pawimawh em em mai ni. Awle Luka chanchin tha Luka bung 17 chang 12 thla kan chhiar kan en chuan a chang kan chhiar tawh a Bible thu kan chhiar tawh lo vang a. Phar sawm te kha Lal Isuan a ti dam a. Chutah chuan Lal Isua hnena lawmthu sawi kha pakhat chauh mai a ni tlat mai a ni. Awle phar natna hi kan hre theuhin ka ring a, hei ah Synod huap te pawn ni seng ah phar Sunday te kan tia tun hma phei kha chuan kan hmang thin a, ah chutiang chuanin ih hma kan la thin kha nia tun hma chuan Rengguna te pawh hei Methodist ho te chuan phar enkawlna te pawh kha tun hma chuan a awm a, tun hi chu ah a awm ta lo nge ka hre chiah tawh lo va, tun hma tak tak chuan phar natna hi a rapthlak em em mai a, a ei a ei bul chi kut ei bul chi ah taksa ei bul chi ei muat chi ang te chuan ah a then chu ah taksa hei vun ah vun te a ti khir khawng a ah chutiang chuan phar natna hi chi tam tak mai a awm a. Lal Isua hun lai te pawh hian phar natna vei tawh chu a an chhe dawng a, tihdam theihna reng reng hi awmin an ring lo va. Chuvang chuan helaia phar natna vei phar sawm te pawh kha Lal Isua'n a tihdam khan Lal Isua Krista nena lawmthu sawina chang hria kha pakhat chauh mai kha awm tlat mai nih chu mawle. Vawinia pawh hian, Zaina pawh hian Lal Isua Krista tihdamna kan chang a. Lalpa chu lawmthu sawi a fak leh chawimawi tur kan nih lai hian Lalpa faka zai a lawm a, Lalpa nen lam pan hi chu kan tlem deuh tlat thinin ka hria, kan ringtu nunah pawh hian. Chuvang chuan zaina kan thupui kha kan hre reng ang a, lawm fo rawh u. Kan lawm fo a ngai a ni. Awle! Lawm thusawi na chhan tur chi thum zaninah chumi hmang chuan kan Pathian thu kan sawi ho ang a. Pakhatna, min ven him avangin min ven him avangin lawm thu kan sawi ang. Pahnihna, damna hriselna min pek avangin Pathumna, malsawmna tam tak min vur avangin lawmthu kan sawi tur a ni. Hemi chi thum hmang hian Pathian thu kan inpawl ho vang tehkhin thu te nen. Awle pakhatna, min ven him avangin lawmthu sawi tur kan ni. Aw kan hriat tawkin kan ramte buaia Ho khat lai phei chu Tahan leh a chheh vel sawng leh pan sawng thleng pawn rin lo tak maiin bawm a rawn tla dup dup mai a, chaw kham patah te pawh ni seng Kanaan ah te pawh harsana tawk tam tak thihna tawk tam tak kan awm a ni. Zainah hian min ven hin avangin lawmthu sawi tur kan ni. Awle. John F. Kennedy-a kha US President naupang ber a ni a, kum 1960 khan White House a luah a, hemi hemi President a nih kum hian kum 43 chauh a ni, keini ang rual bawr vel a nih chu maw, a la upa lo va ni. US President a hmeltha ber naupang ber mai John F. Kennedy-a kha. Chutiang chuan kum 1960 atang chuan President hna thawkin US sorkar khawvela sorkar lian leh khawvel pa kan ngaih venhimna tha el tiang security tam takin bodyguard tam tak a nei a. Hmun hrang hrangah a fang a kal kual a, mi tam takin an zui thin a ni. Mahse, President a nih atanga kum thumna, kum 1963na November ni 22 ah Texas State Dallas khawpuiah khan kah hlum a ni ta tlat mai a ni. Aw, a kap hlum tupa pawh Harvey Oswald-a a ni. Engti khawpa ven himna tha hnuaiah pawh himna awm chuang lo a ni. Tunah khawvel sorkar zawng zawng pawna US sorkar chu khawvel pa a an en a ni a, mi tam takin an back rawng a, ram tam tak a tanpui a, US lam tang tawh phawt chu khawvel hnehtute zingah chang ta a inngai a, hetiang khawpa ven himna tha sipai tam tak ven himna hnuaiah pawh an president chu an chan tlat mai a ni. A va pawimawh em? Lalpa venhimna tel lo chuan mihring in venhimna mai mai hi engmah a lo ni lo a ni. A chiang em em mai a ni. Lalte ziakah khan Lal Davida chu Lal Saula rilru buaia tingtang a tumsak a, a rilru buai te a lo hahdam thin a, vawi khat chu vawi leh khatah hmun leh hmunah Lal Sawla khan fain a khawh chawr mai a, a khawh pawp mai a, mahse a him tlat mai a ni Lal Davida kha. Psalm number 23 na chang khat atanga chang hnih kan en chuan Lalpa chu min vengtu a nia ka tlachham lovang. Ani chuan lo bet hring dup hmunah te mi bawh tir thin a, Chawlhna tui kamah te mi hruai thin a ti ni. Lalpa hian min veng lo seng chuan thihna tur a va tam em. Zaina Zohmun khawtlang nu leh pa te zawng zawng pawh hi an ngaihtuah ang u aw. Lalpan min veng lo seng chuan maw thihna tur hi tam lutuk a ni. Kan hnung lawk a, Kawlrama lirnghing 7.7 te kha a rapthlak a ni tiru. Lei te khit chat a. Building inchhawng nga te kha leiah a pil a, mi sanga sang ruk chuang lai mai an thi nih kha maw? Kan ramah ngei pawh lir nasa takin a nghing a ni. Mi tam takin nunna an chan a, Vawiini zaniah hian thi thei reng kan nih lai hian Lalpan a khawngaihna avangin kut sakin min chelh a, damna te hriselna te min pe a, Chuvang chuan damna hriselna te min pek avang hian Lalpa chu fak mai tur lawm chunga Lalpa rawn bawl tur kan ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ṭala bung thum chang 22 ah chuan ti boral ka awm lo hi Lalpa za ngaihna a lo ni. A leinatna chu ka ngai lo vangin ti boral kan awm lo tih Lalpa za ngaihna va ni tehlul em? Inngaihtuah chiang ang u aw. Amah Lal Davida vek hian engtin nge lo sawi? Psalm number pathum na changa ah chuan kei zawng ka mu chu ka lo muhil ta a, ka han chhang har leh a, Lalpa chuan min lo chelh reng a ni a ti nih chu Lal Davida'n zana tui taka kan mu lai te hi kan lungphu det det hi chawl ta se, thi thei reng kan ni, zing tho tur reng reng kan awm lo. Lalpa min venhimna va ni tehlul em? Lal Davida sawi chhuah hi a van dik chiang em? I kut sakin min chelh reng thin a ni, a lo ti nih chu. Zania pawh lawm thusawi lawm fo tur kan ni. Awle kan hriat tawh fo angin Chronicle pahnihna bung 20 thla khan Israel sipaite Jehoshaphat-a lal laiin Ammon hote a hmelma sipai hoten an hual bet a, a beidawng em em mai a, Lalpa hnenah tawngtai a, chutah chuan engtin nge a tih tak? Lalpa hnenah a tawngtai a, chutah chuan A hmelma te a beih dan te kha zaipawl a din a, Pathian an fak a, ama chakna chuan an hneh thei dawn lo tih kha a hre chiang em em mai a ni. Chutah chuan zaipawl a din a, Pathian an fak ta a, Pathian an au ta a. Chutianga Lalpa an fak a, mang anna ruam an awm lai pawh chuan Pathian faka an auh takah chuan Chronicle pahnih leh bung 21 leh chang 21 naah khan engtin nge kan hmuh? An hmelma sipai te chu anmahni leh anmahni a inbei ta chiam mai a, a inthat zo ta vek mai a ni. Mithi ruang chu leiah chuan a let rum mai a, pakhat te mah chhuak an awm lo ka ti ni. A va ropui tak em hetah te hian Lalpa fak mai kha an tan hnehna puan zar an zar theihna awm chhun chu ni tlat mai a ni. Nehemia bungria chang sawmah te hian engtin nge tih Lalpa chunga in lawmna chu in chakna a ni sia ti ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ringtute Lalpa chunga kan lawm hi kan chakna chu ni tawp mai ni chu mawle. Zanah hian lawm fo tur kan va ni tehlul em. Aw pahnihna damna hriselna min pek avanga lawm thusawi tur kan ni. Damna hriselna min pek avanga lawm thusawi tur kan ni. Awle, hei thalai te chuan in hre vek anga Michael Jackson a khawvela zaithiam lar em em lam thiam bawk si kha kan hre vek ang maw a film pawh kan en nasat kha. Ani hian kum za lai mai dam a tum a, chutah chuan eitur tha tha hriselna vitamin awm tur tha a tih tih te ei a. Chuan amah enkawl tur hian doctor sawm rual hi a kawl reng a ni. Sipisialist kan tih ang chi, a lung lam doctor te pawh nia nga then chu ruh doctor te pawh nia nga, a then chu a chi hran hran a thui thui doctor te pawh nia ang chu maw. Doctor sawm lai mai a kawl a. Mahse A chanchin te kan han chhiar a, a tawp lam, a hun tawp lam kan en chuan kum 51 lek a nih khan a boral tlat mai nih chu mawle. A dam rei lo em em a ni tiru. Kum sawm, kum za dam, kum za dam a tum a, doctor pawh kawl a nih chu. Kan tih thei nih loh zia hi a chiang a ni tiru. Doctor tha tha Specialist tha tha a neih chung pawn kan nunna te hi Lalpa kuta awm a nih zia a chiang em em mai a ni. Zaninah pawh hian damna hriselna min pe tu hi Lalpa a ni chiang a ni. He chanchin hi lar em em mai a, Covid laia Italy mi kum upa tawh tak mai Covid a kai a, kum 80 laia upa a ni tawh a ni. Chu chu a dam leh ta a, thla khat lai mai damdawi inah muin chutah chuan a damdawiin bill te an rawn hmuh ta a, a medical bill te khan a rawn eng lo takah khan he putar pa hi tap zawih zawih mai a, kum 80 lai mai upa tawh covid vei rawn dam leh ta chu he nat chhung hian oxygen tam tak an pe a, thei tawpin doctor ten an enkawl a ni. A rawn dam chhuak leh ta a. Chutianga doctor ten a chhuak tawh dawn a damdawi medical bill an rawn pek takah chuan a tap zawih zawih mai a. Doctor ho chu an mang ang a, E khai ka pu, enge tinge ni i pawi kan sawi ta mi an tia. An mang ang a, doctor te chu in ko khawm a, mahse putar pa he Italy pa hian engtin nge a tih? Lalpa venhimna kum 80 lai mai Lalpa venhimna a chan te kha chengin han chhut dawn ta ila a tam zia a ngaihtuah a. Reilote thla khat tha vel damdawi ina a mut khan dollar tam tak a seng a. Chuvang chuan Lalpa ropuina hmu chiang em em mai a. Lalpa ropuina ka chunga Lalpa thatna te van ropui tak em a tia chuvang chuan lo tap zawih zawih mai kha lo ni doctor te hnenah chuan a hrilh ta a ni. Boruak tha tak mai oxygen khan an hip thei te ropui nia tiru. Damdawiinah ten an kal ila kan thiannu pakhat Mizoramah a boral ta chuap cancer in chuap cancer in a thaw hruk hruk tawh mai a, a thusawi hnuhnung ber dam leh ila Lalpa rawngbawlin ka nitin nun ka hmang tawh ang a ti ni. Chuan a boral ta a ni. Vawinia hian damna hriselna kan neih te hi a va lawmawm tak em? Lawm fo tur kan va ni tehlul em? Inngaihtuah chiang ang u aw. Tuisik te tui taka kan han in thei te hi a ropui a nia aw. Kan han zum thei te hi a ropui a ni tiru. Lawmna chang kan hriat a pawimawh a ni. Pathumna, Malsawmna tam tak min vur avangin lawmthu sawi tur kan ni. Luka bung nga chang liah khan Lal Isua Krista kha thusawiin Galili dil kamah mipui tam takin an chim a, an zui a. Chutah chuan thusawi a ban hnuin Petera te hnenah, Petera te li thuk lam pana len deng rawh tiin a hrilh a. Luka bunga chang li atanga chang sarih khan a awm a. Chutah chuan zirtirtu rim takin zankhuain kan deng tawh a, mahse kan lawhchham a ni. Tiin Petera chuan Lal Isua chu a hrilh a, Mahse i thu angin ni rawh se tiin a deng ta a. Malsawmna tam tak hlawhtlinna ropui tak mai sanga tam tak an man ta a ni. Chutah chuan an thenawm hnai an thiante lawng te koin an sanga man te chu tam tak a nih vangin an thiante pawh an pe ve a ni. An malsawmna dawn kha an thiante hnenah an luang chhuak a nih chu. Zanah hian keini ringtute pawh hi malsawmna tam tak kan dawn hi mite tan te kan luang chhuak ve tur a ni dawn lo a ni. Mite hnenah kan malsawmna dawn te hi kan luang chhuak tur a ni ringtute chu. Petera te pawh hi Malsawmna tam tak an dawn kha an thiante hnenah an pe a, an lawng pahnih pil lek lekin an awm ta a ni. A va ropui em! Vawinia hian nang leh kei pawh Lalpan malsawmna min pek dan hi a inang lo va, malsawmna kan dawn dan hi a inang lo va. He kan malsawmna dawnna zawnah hian mite tana kan luan chhuah ve a pawimawh. Mite hnena kan sem chhuah ve pawimawh. Mi sawn tana te ke kan pen a pawimawh. Chi hran hran rawngbawlna tur luan chhuahna tur chu kan nei theuhin ka ring a ni. Malsawmna tam tak min vur avang lawm thusawi tur kan ni. Awle Jopa Jopa chanchin atang te khan han ngaihtuah ta ila. Jopa kha Beram sang sarih, sebawng sang thum, bawng patuak zanga, sebawng pa zanga leh chhiahhlawh tam tak a nei ni. Lalpan malsawmna tam tak Jopa kha a vur a, a fate pawh mipa pasarih fanu pathum neiin Nitin a fate tanah te an inchhungkaw tan halral mai cham a hlan thin a. Lalpa chibai a buk a ni. Awle a thanthu te kan hriat vek tawh vangin kan sawi chip chiar tawh lo vang a. Vawi leh khatah a ran rual neih sebawng neih te chu Seba miten an rawn lak sak a. A enkawltu a chhiahhlawh te pawh an that vek a. Pakhat chauh bangin a pu Jopa hnenah tlan haw a, a va thlen a va zual ko ta a ni. A beral rual tam tak te kha van atang mai a rawn tla a, an kang hlum zo ta vek mai a. A sabengtung a sanghawng sei zawng zawng te kha kal dai ho in an run an lak zawh sak vek mai a. Chuan a fanau te A fate zawng zawng pawh kha khawchhak lam atang thlipui nasa tak maiin a rawn tleh a, an chenna in, an ruai thehna inah an awm lai chu an in a chim a, len hlum a, an thi ta vek mai a ni. Job-a chan ram te in ngaihtuah chin ang u aw, a awl lo a ni ti ru. Amah ngei pawh taksa pan chhiain a bawm khat a, pan hlirin a bawm khat a. Ram hla tak atanga thiante pangaiin an rawn sunpui a, veivuta a thuin sai puan a sin a, Jopan a tawrh dan te hian ngaihtuah chin ang u aw, a awl lo a ni ti ru. A Jopa ngei pawh khan a tawpah phei chuan harsatna mang an an tuar tak tak mai chu a awl bik lo a ni ti ru. A pianna ni te kha sawi chhe ta a, Pathian hnenah vui ve ta a nih kha maw? Chutah chuan Pathian ngeiin ṭhawng a lai vir hmangin a rawn be ta a, Jopa, pachang takin awm rawh, i puan ven te ka sawi chhing la, tiin Pathianin Zawhna chi sawmli lai mai kha zawt ta a ni. Leilung nghahchhan ka phum lai te hian khawiah ngei awm an tia an zawt ta tak tak mai chu Jopa khan a nihna hre chiang ta em em mai a. Pathian hnenah khan vut leh vei vut a thu in ka sim ta e tiin Pathian hnenah khan au chhuak tawp mai ni. Lalpa hmaah hian vui thei kan awm lo. Lalpa hmaah hian puang tawp mai ni nihna kha maw? Zaina pawh hian Lalpan nang leh kei hi kan chungah harsatna tam tak, chhiatna tam tak te pawh a rawn thleng ang. Lalpa fiahna te pawh tam tak kan tawn te pawh awm mai thei ni ringtute ah hian. Inngaihtuah chiang ila. Beidawn rum rum chang te pawh kan nei ang. Engkim mai hi Lalpan Habakuka hnenah Habakuka khan a lo puang chhuak a ni ti ru. Ran inah ran awm lo mahse ka lawm zel ang tiin grape hrui te rah loin Maw? Theipui thing te par vul dawn lovin a ti nih kha Habakuka khan. Huang ata ran rual te pawh ti bovin awm seng. Lalpa chu fakin ka zai anga ka tingtang hian Lalpa chu ka tingtang perh chung hian ka fak dawn a ni a ti ni. A va ropui em ka ti. Zanah hian kan ringtu nunah hian harsatna tam tak, manganna tam tak kan tawk chho zel dawn. Buaina karah Lal Isuan a lo kal dawn hnaih a thusawi te kha kan tawng paw chho zel tawh a, rintu nun hi a awlsam diak diak leh a nuam diak diak lam a ni reng reng lo a ni. Chung karah harsatna tam tak karah rinna nghet tak chunga Lal Isua vuan tlat tur hian Lalpan min duh a ni. Chuvang chuan Job-a pawh kha malsawmna tam tak Lalpan a vur leh a ni tih kan hmu a ni. A awl lo khawp mai zaninah hian Lalpan a khawngaihna avangin a kum sang ni leh sawmhnih atang khan Mamauh kan tih mai a Haizawl Mamauh khua a Covid intan kum khan kan awm ve a, a kan thu ve a. Kohhran te enkawlin Sangni leh 23 a chhiat, 24 a chhiat thleng khan a kang ral thleng khan kan awm a. Aa, kan biakin te, aa, kan quarter te kang a kan neih chhun zawng zawng, kan bungbel te a kang fai vek mai a, engmah kan chuh ve thei der mai si lo va, a bik takin pastor te, Hei PCM Phai Synod Pastor te. leh Methodist pastor te pawh ni seng khang ho te pawh khan chu an la thei bik lo va, kan kang fai tlang hlawm viau in ka hria a. Member a member te leh a mipui a nawlpui ho kha chuan in te sa in an inthiar filim a tam tak chu tam tak chu an kang ral tho bawk a. Chung zingah chuan kan tel ve a, a hak lai tak ngial pawh a kan hak lai nen khan bike in kan chhungkua ten kan rawn inphur chhuak a, kan han chan vek mai chu rin aiin lawm chu har ang reng khawp mai. Har har ve tak a ni sin tur kan nei lo a, khitah 74 vel mi khua ah ah kan han hawi leuh leuh mai chu tih tur a vang duh ang reng khawp mai. Lawm hi har deuh mai a nia aw. Chu chu ni zaniah hian rawngbawltute ngei ngei pawhin harsatna tam tak kan tawk a ni. Lawm hi harsa deuh mai a ni. Zaniah he sermon te hi ka tan hian a pawimawh em em mai a. Ka nun atan hian keimah tanah ka ringtu nun atan pawn a pawimawh a ni. Tirhkoh Paula ngei mai pawh khan harsatna thi hun darkar nghakin Rome sipaite ten an man a, lung inah tan inah an dah a. Chuti chung chuan Efesi kohhran ringtu tih duh dahna khang lai khan a hluar em em a, ringtu hnaisakna ringtuten that a, an man a. Ringtute kha chutiang chuan Ringlo miten an sawi sa a, Tirhkoh Paula'n lehkha a thawn a, Lawm fo ro ka ti leh pek thin ang, lawm ro u a ti a, a thlamuan a ni ti ru. Khang nun kha zaninah hian lawm fo tur kan ni. Kan nunah, kan chhungkaw nunah harsatna tam tak kan hmachhawn dawn a. Lalpa lawm zel thei tura ka inpuahchah pawimawh em em mai ni. Awle, a tawp lam kan hnaih tawng a. Serious ramah khuan an hmelmah ten drone nen an rawn bomb a. Chutah chuan chhungkaw pakhat An inah khan bomb kha a rawn puak, an in kha darh vek mai a, an fa panga an nei ve a chhungkaw pakhat hian. Chutah chuan a nu leh pa leh an fate pali chu an boral nghal vek a, an naupang an mipa naupang te ber kum tum mi lek te hi A dul leh a ke velah hian bomb in a per a, a thaw hrawk hrawk mai a. E khai tiin an thenawm khawveng hnai ten a nu leh pa te chu vawi khat an darh vek nghal a, tumah unau te pawh chhan hman an ni lo va. An thenawm hnaia pa ten an pawm a, damdawiin an tlanpui ta vat mai a, chu naupang te chu chhan theih takin tiin a thaw hrawk hrawk mai a. Oxygen nen an tia, chu naupang kum thum mi lek te chuan a thih dawn darkar ah chuan hetiang te hian thu lo sawi a, nakinah van ka thlen hunin hetianga buaina chhiatna kan tawhna chhan hi Isua hi ka la zawt ang a ti ni. Ziaktu pakhat chuan Harsatna tam tak vawiin nia kan tawh thin te, kan hmangaih ngawih ngawih te, kan thenna chhan te hi van kan thlen hunah chuan nakinah kan harsat tawhna te, kan rintu nunah pawh ni se, kan duh miah loh, kan thlan miah loh thil Kristian tha tak tak, ringtu tha tak tak tena heng kan tawh te chhe thihna te pawh hi ni se, Heng kan tawrh zawng zawng hi van kan thlen hun chuan hriat tir kan la ni vek dawn ni tiin a lo ziak a ni. A ropui a ni tiru. Vawinia chuan a ngaihna kan hriat lo tam tak kan chunga lo thleng ringtute chunga lo thleng hi tam tak a awm a ni. Kan ngaihtuah mai chuan Kristian kan nih chuan heng chhiatna rapthlak tak tak te, bawm avanga thihna te, heng te hi tuar awm lo tak tak kan ni ti. Mahse, heng harsatna tam tak kan tawrh chhan zawng zawng hi van kan thlen hun chuan Hrilhfiah kan la ni dawn a ni tih nih chu tha ka ti em em mai a. Chuvang chuan zanah hian min ven him avanga lawmthu sawi tur kan ni. Damna hriselna te min pek avanga lawmthu sawi tur kan ni. Malsawmna tam tak min bur avangin lawmthu sawi tur kan ni. Lalpa chuan lawm fo ro ka ti leh pek thin ang lawm rawh u. Tirhkoh Paula'n he Philippi khua mite hnena lehkha thawn hi zaninah keini ringtu lo kal khawm te tanah pawh a pawimawh em em mai a. Lawm fo tur kan ni. Lalpa chuan lawm fo tur kan ni tih a thar a kan hriatfiah theuh thei nan Lalpan a thu kan sawi te kan zatan malsawm rawh se. Amen. Kan hun te chairman kutah kan hlan e.